ai gupta ro puina le a hmangai lal fadu mel tha nu chon ngam mi ro pui Mosia Bible mi ro pui chanchin kan soidon chuan Mosia chanchin mai hi rem lo Mosia torna te a chan zong zong ai gupta lal Pharaoh ne mai tur ani na te Pharaoh chu a hun lai khovel lal ro pui ber ani dan te tin lal fanu mel tha a hun laia khovel deng chuak hial khoba moi nei na hual vel ti khera ziak tu tam takin an ziak Nephitari ne na in nei mai tur an di na tele aken tel ro puina zong zong thlerin chhut puin Bible zirmi tam tak chuan Mosia hi Bible a pathian mi ro pui zinga aber ani hialange tin an soi ani amero chu mitin in ro pui kan te dan te kan ngai san zong te ha in ang vek lawa Mosia ro puina tak ne kan ngai kha then khatan a ho veu theya lal Davida thil ti ro pui tak ni lem lo e hriat kha then khatan a lo ro pui veu thei thung bok ro pui ber thowa chuan kan mi mal ngai dan kha apoi mo berome Bible Exodus bung khat chang som ni pani tin Pharaoh an mi pa alo apiang chu luya in payanga tin meichia apiang chu in hum him zel tur ani tin ai gupta rama Hebrai mi pano sen ti hlum zel tur thuwa pe ani chu wangin Exodus bung nia kan hmuangin nau sen Mosia chu ti hlum an hlo wangin lui kama phai ruang kara an thuk rota ti chuan Pharaoh fanuin lo hmuin fa alata ti zia kan hmu kha theologian ro pui James usara chuan Mosia hi Isuapian ma kum sang khat zonga somsari pakhata piang nina chuta chu BC zong chuan BC sang khat zonga somsari pakhat tina ani hei hi mithiam tam tak poin apom tlaka an ngai ani Mosia pa hi Amrama ania tin anu hi Jochebati ani thung Israel fa te ai gupta sala an tan lai Gosena piang ani Mosia chanchina kan lu chho zelanga lal fanu Nephitari ne na an chanchin na in hmangai zia te lal ni mai tur Pharaoh ni mai tur ani zia te le heng zong zong kalsana pathian ko na a chan dan te kan soi zui don ani ti chuan ai gupta ram ro pui a chuan Hebrai salfa Mosia chu lal ro pui Pharaoh thazar hnoya chuan seilianin thiam tin azir chuaka a hleitlingin apian a thale ani tin apian laia nau char tu te point mel tha an te mem kha ani hrimhrima chu wangin alo puitlin hnu point Mosia hi lal fapa mel thaber jing mi alo nita ani achung chang zir chiang tu Professor James Usar le historian ten anziak zel danin Mosia hi fit ruk le in chi skwa ni in anziaka palian thatak ani ti achiang ani apian atha ani satli alowa alian ani satli alo ataksa ain phut khat mem maya tharui anei hle lal ro pui Pharaoh fapa ni awangin heng hun lai hian ramtina Mosia ming hi athang ani ber Mosia hun lai hian nula pakhat awma a hming chu Nephitari ani hi lal fanunin a hun lai lal fapa ke kani in ti chin chuan nupui an hel fawa an rondil fo ani Nephitari hi ai gupta lal Pharaoh seti pakhat na hun lai mi khania seti chu Pharaoh hming tak ani an hun lai hian an lalapiang hi Pharaoh an ni zela an hming tak kha chu a hran ani Israel fa te chuatir du lo tu khapa kha Ramses sapahni na ania Ramses sapahni na pa Mosia po in pa ani Mosia du sak mem tu Mosia Pharaoh ni na hlan tum tu kha seti pakhat na an ti kha ani Nephitari po hi soita kangin seti a fanu a chuan vor ania Mosia le Ramses atenen una wan ni ti na ni chu lal fanu mel tha Nephitari chungchang a lutila lal te lalai chanchin ziak na buwa chuan hun laia lal fanu zong zinga Nephitari khum zo reng an omlawa mel that pian thiam le fina khovel lal fanu zong a khum vek ani Pharaoh lo tlo tu lal dang reng in mel tha ti lo le moi ti lo an om ngai lawa lal nu ni lo ma se apa Pharaoh seti pakhat na hian a chuanga alal thut thleng bula a thut tir thin khovel ram sanga ai gupta ro puina an thil ti theina hretura lal ram danga changa local te le in sum don ton na tur chungchanga indoor tur local te in biak rem doa rem na soi tan tura Pharaoh ron pan tu te point an ram lama an ho nuwa po Nephitari mel that zia le pian nal zia hi an soi zui zia thin ani a mel that hi chu thushana da taila Nephitari hian dang lam na takanaya ai gupta hun lai hian minol pui zinga ziak le chiat hiam an tam lo meichia lek phei chuan ziak le chiar hi an thiam mang lo ti thei tluk ania
mấy chàng ngày san lâu hun lai anh bốc vangin anh ấy nung lệ lal vua vang mấy chia te khan zir na khan kalpui anh về dọc chawa chia thiam bốc ziak thiam bốc phê chu mấy chia riêng anh mang lâu ati thấy anh Nefertari ro chu adana danga ziak le chia thiam em anh Nefertari ti zia hi soitel lokela zia chu sapin beautiful mizo tonga moi mel tha ti na te tin aming hian mangai na lam tong kampo akok tel thei bok ani amel thata wangle apa seti ana chuan bok awangin ai gupta thiam na zong zir chua tir vek ania ziak le chira thiam kop kan ti to kha tin mina zongin an thiam lo le thiam chi ni po alang lo ai gupta ma sang thiam na ro pui le an thiam na thuruk hieroglyphs a zir chuak hialani hieroglyphs an ti chu ma sang ai gupta mi ten milema thur sunan ziak dan ti na nia he thil hi chu mitlem te chawin heng hun lai po hen an thiam ani hetiang thil hi pharaoh ni mai tur lal fa pa te emo ai gupta hun laia mi ro pui bik em chau ten an zir thina Mosia le una pa Ramses sa te ero pharaoh ni thaidin munading lal fa pa an ni awangin an ni hi chon ai gupta thiam na chigim hi an zir chuak vek ani heti taka mai che fing le mel tha ani awang hian ai gupta lal pharaoh seti pakhat na po hian a chuang em ema lal ramdanga pasal nei po ram ti dalawa a fate zinga ama thak tu tur pharaoh ni turin Nefertari hi anei tur tho anem nget ta hialani hemi nu po hian khovel ram sang lal fa patam taken nupe rondil an lakat nok tho ani Nefertari hi ai gupta hawin ni san pathian aton ti hialin ming lem an penge nge ani he mai chia Nefertari chanchina hian nom chen na lampo alang tama ama amel thata wangle afina wangin ramdang palai kher deu lo mut puya lo minnan po mathya an mang ni in an ziak tel hialani mai chamel tha ma hi chon mi pa hi an lo zor ma po ni ma na le ai gupta ne na in rem na nei hlei theilo lal ram po hi Nefertari ne na an mitir te eng kom fal nu hi chuan an nem ta riau zel ni te an ziak nualani nula mel tha Nefertari ngai hi ani Moses ne na mai na khur puya tluta chu Professor John Collins hi Yale University Old Testament Criticism and Interpretation lama an mithiam an ho to pa ania Yale University Bible thuthung hlui zirna mithiam bik ti la afia mai ome Yale University hi khovela zirna in upale thaber polania USA zirna in sangdin masak pathum zinga me an nge tuna hian he zirna in hi kumza thum som pako upa ani to niamole he zirna ina mithiam te hian Mosia chungchang hi nasataka chuin Mosia kha afatak nizok lo ma se Pharaoh khan adu saklea tin ama lal quality oma athin anelin atul huna ain ti zom thiama ramdang palai lo dor tur point apa hian Ramses a in athang zo kani tin soita angin palian fitruk la in chi squazit asang ani awangin apiana zom thama tongkam athiam bok awangin mi lo dong song tua a thale ani tin Pharaoh ti tura pek ren mitlung takin a hlen chuak zela rammi puin Ramses ai pon annel zo kani tin ahun lai poimo tak sipai kai hruai thiama atul huna sipai nual tak om to te han fui phura thatho na petura thu soi thiam na bik anei wangin Pharaoh hian Mosia hi ada sang hle ani Nefertari po hian Mosia hi aduina a chil hlea Mosia thil ti na po azui fo thin ani Mosia po hian ni ang nula mel tha bula khosak chu a hnel te chiam lawa Mosia chen na huna Nefertari hi aleng fo thin tin ama Mosia ngei po Nefertari khosak na huna akal ol lawani Mosia po hian mu fawa du awangin chuan lam fasha te manga lal mu du ni in soin Nefertari hi apan ve fawani soilan tongin Nefertari hi Pharaoh hian chuan awangle ziak le chira thiam awangin Pharaoh hian abul na ya om tirani tin Mosia fa nga en kol tu Pharaoh fanu kha aming chu bithia ania ani khan Mosia hi amang ina du sak emema Pharaoh laning e se ti kha adu thu samani atet lai tangin bithia hian Mosia hi ruala polo hlawin athathei ang berina en kola Mosia hi Pharaoh laka atlak lum theinan thale jong na satak ase nge Mosia lo puitlina ai gupta thiam na jong shrevek khopa mithiam alo ni chan pakhat po kha henu wangzel hi ani Mosia le Nefertari po inzui chhozelin tun ma jong a in ain hujing to a anin kar po hi Pharaoh po in hai lem lo hetiang borok thatak noya an khosak chholai hian harsat na an tok chhota a Pharaoh fa Ramses hian apalal na chu aro chun ngei tura ai ngaya chu achan vo ni poina lang shrimshima
tin thil kal dam po ani bok ani hian Nefertari hi a farnu ma ni se mel tha ati hle a angai zong hle bok Pharaoh an Nefertari hi Pharaoh no pui tur ani ati phei kha chuan adu zual em ani ma se Nefertari hian Moses hi adu awang le apa point Moses hi lal ni tura a rin ber ani bok awangin Ramesses an angai zong ti hre tho ma se Ramesses hi amit mei tha po a hmu du mi alo ani kan hriat nge ta na tha chu heng hun lai hian lal hian nupui engamazat an nei deuh zela Nefertari le Ramesses apo hi nuhun an nilem lawang ti arin thei ani tin Moses le Ramesses ani lo Nefertari po ni lo hi Pharaoh hian fadang anei thawang ti rin tur ani Ramesses hian Moses le Nefertari te anin zui uluk viau thin ti hi a hriat nu in Moses hi apaina du sak zok ti hrele zel bok si nen ti chuan Moses ta lo thei dan kong na sa zual zok in adap ta a Moses chu Pharaoh hna a hek cham chi thin ani Chum khat chu ai gupta mi ten nail kut pui an man dona in buat sei na en pui turin Pharaoh hian Moses chu atira hemi chum hian Moses chu ama kal ta mai lo chuan lal fanu Nefertari chu kalpuya asom tak her an panhei hian nail kut pui in buat sei na kalpui dan chu an en kwal ta a lal fanu hi a mel that em awangin an kalna pianga mitin chuan mitlalek lawin an thlir vong zela tin Nefertari hian ai gupta lal fanu dangte ang lo takin kholaya len chu achinga a mel thatna hi a chuang ve deuh bok ni nan soi kholaya a len chu aching hi thil thaber ni angai lowin Pharaoh ngei po hian a khak nge ani ome hemi truma Moses le Nefertari te chuak nail kut puilom na turin buat saina an endik zo hi hota mai lowin nail lui pui kama Pharaoh huana tu ma ti boi lowin hun an mang dun ta ani hemi trumpo hian Ramesses hian Moses le Nefertari te hi Pharaoh hna hekin an ti tur ti lawa an pahni azel thel na tur zonga leng chuak ni ina puwa ma se Pharaoh hian fapa hi a hrechiang ve thawa ami zia engkema hria hemi trum hian Pharaoh hian Ramesses hna hian lal fanu mel thatak nupuya nei sak tur a hmu sak thei tur thu a hril dai ani ma se Ramesses chuan Nefertari chu anupui tur ani thu soin Pharaoh alani tur thu apabula hian a soi ngata chu a thlin dik tur thu a soi ve ngatani hemi trum hian na satakin Pharaoh le Ramesses te hi ain dial boya Pharaoh veng tu asipai thabik ama aveng tur bik adin met jai an ti ten an pot then hialani hemi nu hian Ramesses le Pharaoh te in kar hi a thalo tial tiala chuti line Pharaoh le Moses kar ro thatlam apan zel thunga Pharaoh hian a khon bol te na an ro rel na hmuna po ama thak tu tur a ruat fel to thu a soya ma se ming takero a soilang me ri lo thung ma sem puinol pui chuan tunge laldin mun lo don tunge Pharaoh ni don ti hi an hrethiam vek to thawani hei hi thilom dan ni to ma se Ramesses atan tu lal chung kwa le lal upate zinga anom ve chau thawa chu wangin Pharaoh hnuaya khan Moses lamtang le Ramesses lamtang anom hran deuh ta hialani hemi nu hian Ramesses hi ache bo ro chho zeu zewa Nefertari hi ka nei thei don lo ai chuang ka that mayang te ati chhota a heng thu te hi Nefertari po hian lo hria in Pharaoh hrila Ramesses chungchang ngai tu aturangen aril ruka ma se Pharaoh hna a thlen mai in Moses hna Nefertari hian a soi phota Moses hian Nefertari hna in sum sham turangenin a hril ani chuan Pharaoh hian Nefertari thu hi angai poi modon si a Ramesses hi natakin azil du hialin a ring ani hetianga thlen vai chuan ram kalphung a kholo a hlau bok si ani Nefertari chu in sum ri sham turangenin ama chu Pharaoh ani hnu le Nefertari chu anupui ani hnuwa Ramesses chungchang chu an ngai tu atur thuin a thlem ta ani hemi hnu hian Moses hian Nefertari veng tu te chu a ayana sazokin ati khau ta thung ani ram hruai tu te in kara politics thila boro ka thaem a chiam ti chu kan ram mizoram anga po kan hreem zela boro ka thatwak lo chuan thup thei chin omma se thup vek tak a har sa thinang hian ai gupta Pharaoh hun laya an lal chung kwa boro thalo po hi thup thei ani tak lawa heti hun laya an ram mi pui ti ber ani chhota ani hemi nu hian Ramesses chuan Moses pai thak dan tur a hma aina sazo ka dap chhawin tran ala zela a thu po arum sot leya tin lal fanu mel tha khovela lal fanu mel tha ber le pian nal ber ti hiala soi Nefertari le Moses te chu ain kop nget tel thunga Pharaoh seti pakhat na po akum alo tam chhawin Pharaoh thar tur apuang don hnai bok ni nan soya hengte hi thilom dan ani to awangin heti lai ai gupta politics chu turu tak ani
lal fapa te pani in kara in hrui pawna anat em awangin Pharaoh pawh hian a chau zual pha niin an soi hiala engmati hnuah phei chuan Ramses a khan Moses chu Aigupta mi ani lo ti zawngin thu a ver dar ta a sal chu Pharaoh ani thei lawang ti zawngin thu a kalpui chhota ani Ramses chu a hma zawng a in a phusa zual ta ani mahse Moses thil ti sual le lal ani theina paithlang na tur han hlin chat na tur a hmu thei si lo ni tin a ti chiat theina tur a dap chhota ani hemi hnu hian Bible Exodus bung hnih chang som pakhat kan hmuangin Moses chuan a hnampui Hebrai mi te chan nan Aigupta mi a that ti kan hmua Aigupta lal fapa mewin sal chan nan Aigupta mi a that ti chu a hnampui Hebrai sal Israel mi te chuan an lo hreta a ti chuan Moses chu an ma ni hruai chuak tu tur ani nge ya ngain sal ho chuan Moses hming an lam ri tanta ani he thu thang vel hi Ramses a hian a lo hrewata hemi chian tur hian Ramses chuan thapui a thaw chho le ta a hemi chungchang chiang taka hril thei chu sum tam tak pek atiam nge ani heti lai hian Moses le Nefertari te hian in kong kaina nge tak an nei to a ziak war deuh phei chuan fa an nei te an ti hial ani ma se hei chu thutlinga ngai sak lo a fu hial zawng me hemi hnu Ramses an Gosen hmuna salchan nan Moses Aigupta sipai a that ti a hriat hnu le salin an ma ni hruai chuak tu tur an soi chu Moses ani ti a hriat chian hnu phei chuan Ramses a hian Moses chu a beina sa zual ta ani hemi hnuah Bible in zia kan hmuangin Pharaoh seti pakhat na an ti kha a thi ta bok si nen Aigupta ram kha a buai ve hle ani hemi hnu hian hruai tu ro pui Moses ro pui na a lang chuak ta tak tak zawk thung lalte lalai chan chin ziak na lan danin Aigupta lal Pharaoh seti a pakhat na khan Moses kha ama thak turin a ruat fel vek to a eng ang poin Ramses a khan Moses kha Pharaoh ani theina tur chu sak tumin tran la po ni se Moses khan adu ani chuan anga ina to chuang lo ti na in ziak ani ma se hemi nu hiam pathian in Pharaoh kha ami te hruai chuak tur a ko ta ka wangin pathian thu zomin Moses chuan a hun la ya khovel ram ro pui ber soi Aigupta dal Pharaoh din hun akal santa heng hun la hian Pharaoh hi a ro pui khopa pathian mi hringa in lar an te hial thin niamale tunlai khovel san le ro pui chak na khovela hian thil hote chan tur pon kan tang ngam to manglo ania ani chuan hun lai khovel ro pui na vor to pa aya sang om le chuang to lo akal sana ama mangai tu ani poina mangai Pharaoh ani nuwa nupuya nei ngei tur khovel nula mel tha le nel chung chuang Nefertari akal san bok Aigupta lal lukhum akal san dona anupui ne mai tur Nefertari ne na anin thla dan le shom ti taka anin chen dan te chu ziak mi te hril fa ka thling ani Moses hian pathian thu zoma ro pui na kal san don hian Nefertari hian Pharaoh in hianga chumi hnuwa chuan imi te chu i chhuwa mai dona lom ti nang in gela heti lai hi seti the first in Pharaoh ni tura arwat to hnu ani awangin thil om takani lal ani thuayanga ol sam takin a chhuwa mai dona ni si ma se chu pathianin a thil tum dan ani lo wangin lal ni phota ami te dal tu om lo chhuwa tir kha pathian thil tum ani si lo ol sam taka an chhuwa khan pathian ro puina ami te le Aigupta mi te khan an hmudon si lo ani Moses le Nefertari te in chen tur hrom te lutuk hi an khongai thak le ani Moses hian lal thut thleng a chan ai ma in a hmangai nula mel tha chung chuang ama hmangai tu Nefertari kalsan hi harsa ati zok hialani an pani chanchin hi ngai nom tam tak oma historian chen khat ziak war deuh phei chuan an du tho luat kan ti don nge puitling hlang dewa ngai thak tur chi an pani khosak dana te hian an ziak tam hle ani ma se heng te hi chu oi vek sak tur pon ni lawa chu mai ba ka hevdeu ina tumber ani lem lo boka soilan kan tum hran lo ani tin Bible zrmiten Moses hi tongkam thiam le mi dor thiam ti an soi hi Bible thu nein ang lo ti a soi te po ama Bible Exodus bungli chang song tin Moses chun lalpa hne na olalpa ke zong tun malama te le ichhia lo hne na thu iron soi nuwa po hian mi tong mang thiam kan ve ngai lawa mi tong ban le mi tong mo kan sia ati kan hmu ani ma se hei hi Bible zrmi theology an tam takin Bible ni dan dik tak a chung ril sapin Bible context an ti hi an han chui chianin Moses hian pathianin a qona a tirna Aigupta rama kir a hre lutuk le a hupur lutuk a phat na zong kwalvel ani berante tin a hmangai Nefertari mu le kha thi hrein a hre ani chu wangin pathian hne na chuan lam sang hei chau lo po hi a siam na se em lo ni
atak taka chuan Mosia hi Aigupta thiam na zong zong zir chuak mi thiam bik ani kan ti to kha Aigupta ro puina kalsan nu hian Mosia chu Aigupta rama chuan mi mol le mi a berangai ania ma se pathian thu azoma wangin khovel ro puina zong zong kalsanin ama ko tu pathian thu azom ta si ani kha ma se pathian thu zom tu chu pathianin a choi sang ta thunga hroi tu ro pui Mosia tin khovelin a hreta a alei taksa chu pial le a ral to ma se kumsang bit hara po keini mizo te thleng po a kan mi ngai san a chanchin kan zir kan mi en ton ani ta zelani